Japanese hmeichhe pakhat chu a hrawkna reng mai a inentir a, doctor ten a tonsil ah centimeter li a sei rulhut an hmu chhuak. He hmeichhia kum 25 mi a hming tarlan loh hi Tokyo, Japan a cheng a nia, a hrawk a nuam lo a, ninga vel a nawm theih loh hnuah damdawiin a pan a. Doctor ten an han en chian chuan tweezer hman ngaihna chi a lo ni. A tonsil vei lamah centimeter li a sei round worm nung lai a lo awm a, a lo che vel chu niin he hmeichhia hian a hrawk a sawisel hma hian sashimi a ei niin a sawi a, chutiang chaw chu sangha hel ei a ni awm e. Doctor te chuan a sangha hel ei atangin rulhut hi a kai a nih an ring ta ber a ni. He rulhut hian a hrawk chu a ti zain a ti na a lo ni a, fourth step larva niin an sawi a, centimeter li dawt a sei niin millimeter khat a lian a ni a, hetiang rulhut infection hi sangha hel ei leh chhumhmin that tawk lo ei atanga kai a ni deuh ber a, Japan, North Pacific ram thenkhat, South America leh Netherlands ah pawh case report 700 vel a awm tawh a ni.